tuntruma hianin Khawvel chanchinthar thlir zauna le India ram politics trend khathan thlir zauna kan han nei le dona ama sabera chuan Russia President Vladimir Putin a chuan lali so thole ni chom Khawvel in kan lom thin Easter Sunday polin Ukraine nena anin dona chu chollai lok puang thut paya hei hian Khawvel chanchinthar lu an ni em a he in ka haya pon hi inrini zana tanga cholni zan lai thleng ani dona India sana chuan inrini zan dar ya ta tanga thotani zingdar ti le chan ve thleng ani dona ni Russia President Vladimir Putin a hian Ukraine nena anin dona hian dar kar somthum chung in ka haya puang ti na ania he thu hi Putin a hian an ram sipai ho tulu Valery Gerasimov nen anin biak na a soi choka ti chuan Russia rot na chu Ukraine lam point an zom ve nge ya be sei thu a soya Ukraine lam hian Russia ina in ka haya pon hi an zom ve lawani chuan Russia sipai te chu lo in ring reng turin an ram sipai ho tulu hi a hril tel ngal bokani Putin an dar kar somthum chung in ka haya pon hi US sarkarin remna zonga palai na an tho chun zom thei to lo mai tur thu an soi nu lo ka thil thlenga ni wagin Russia hian US ti lung oinan he rot na hi aron siam tamai man ni chu o ti thei ania tin Ukraine Foreign Minister Andriy Sybiha chuan Russia rot na chu an pomle pomlo thu la soi chiang thei lawa amai ro chu Putin a chu athu soi lo oi sak mai thei an ni lo ti in trong kama nei ve thunga Russia le Ukraine te hian tu na hian sipai anin man sak te anin thleng ton meka Russia sipai liam tur som panga te le Ukraine sipai liam tur som thum pakate chu anin thleng ton ani ti chuan chanchinthar thlir zauna pahni na chuan US le Iran palai te chuan avoi ni na tan rom khopui a August ni som pakua in rin ni khan in biak na an nei le a anin biak na hi dar karli vel bor nei ania tin he anin biak na hi oman ram sarkar ho tu te palai na nuaya in biak na nei ania ti chuan he anin biak na hianin kar le in rin nia in biak na nei len rem tia anin biak na hmuna tan hian oman ram khopui Muscat an thlang thung ani kan video ro upload nun pera kan soi to angin US lam hian Iranin nuclear siam chuat na an tho thina nuclear al thum siam chu theina ta na man thin uranium tam takan kol chu ti top turin an duwa hei hi Iran lam hian an pom thei don em ti chu kar le lamain biak nan nei huna hena hret thei to turangai ania kanon soi to thin angin Iran ramina nuclear engeni siam chu na mun an ne hian atom bomb kan ti nuclear hal thum khatiang ang siam chu theina tanan man thin uranium tam takan chek vum ner nur le an uranium engeni an kol ten tun kha US sarkar hian nuclear hal thum an siam chu kang ti hlawin Iran hi an vau a US President Donald Trump a pechon a vau na salutuka Iran hian du thlan tur pahnin neya US sarkar thu zom nge in do atia kanon soi to thin ang khan Donald Trump a hian Iran hian US du da na zom lo ani chuan Israel sarkar le US sarkar tang rolin Iran hi an beyang ti chuan US ina ahmalak na in Israel in ma hruayanga antia heti mek la hian Israel sarkar pon Iran hian in nuclear al thum siam chu at tum na ang pu na an nei kha na takin US sarkar hi ron thlob boka chu tha chuan Iran hian in nuclear al thum siam theina an nei awangin Iran rama nuclear plan anti nuclear siam chu na mun poimo zongjong hi khar turamo control vek turani achu wang chuan atulani chuan Israel hian in Iran nuclear siam chu na mun te hi an kapin an bei hre lo ni ti khan ron soi chok vele mek pokani ti chuan a pathum na tan chuan World Health Organization chuan Gaza muna damdoin som thum paroka somni pakhat te chu fam kim lo takin hnan la thok ve thei ram ni na soya ti chuan Israelin Gaza khopui te an dan cha chun zom zela wangin heng Gaza ram chunga damdoin lamain en kolna tur damdoi le man ruate an tla chamna sa to hle nia soi nia Israel le Gaza inkara in dona chuaka hian Hamas te le Israel te inkara in dona azwal zela ti chuan Israel sarkar in Hamas mitang an man Hamas te na mitang an man te kha an ron chua du theina turin Hamas te hi nasale zwal zokin an runin an beilea ti chuan Gaza ram po tu kongpui zong an dang chata chu wang chuan Gaza hian tuna hian eitur mai ba ka dam doi lamain en kolna te hau takin
tlak chaman nga em to ni ti kha kan chanchin thar thlir zauna ron siam nu nung abra phokhan kan soi to a hei chu tam kan soi lawanga Israel te hianin Hamas te hi nasale zual zoka an be chun zom sel tur thu an soi bokani tin Hamas te la hianin tloman tumri bik silawa khulai ram buai khu he chanchinthara po hian alwalo theilawa chan chu tun nai thil thlenga hian march thlatop lama tang khanin Israel hian ngorle zualin Hamas te hi beile tlat me chu wang chuan Gaza ram khu chu tuna hi chuan din thar le tur chuan hau tak chhoviu tor rin ania chan chu in chen na in tam takte a chim rem ruma tin mi tam takin nun nan chana chu mai ba ka mi pui tam zok te khon mun him lam nia an hriata an ral tlan an tlan chia mun him tia soi hlei thei pon ni lawa chan chu Israel ram atanga Gaza ram chu missile le rocket panga waka phak na lek te te ni wang khan chu wang chun Palestinian mi pui then khongai thlak hle ni ti kha kan han soi vele chu ti rol chuan Hamas lam te po hianin tloman tumbik si lawa Israel tan po hianin an de khir viawa ti chuan tun naya thil thleng langsar de wa chuan Hamas te na Thu Thar ron dei pakhata chuan Israel ina an midu zinga pakhat khami mitang Hamas ten an kol kha an veng tu Hamas sipai pakhat kha Israel ina rocket an ron kap chuain aka hluma wangin an mi kol mi tang an kol kha tuna hena chin hriat lawina bo ni te panon soya hei hi chanchinthar lama ziak tu than khat chuanin Hamas te hianin Israel sarkar ne na ron kapri to lo tura an duna atana game an non play pakhat ni te pen an soi ve boka chung chu Thu Thar langsar tak ne vain kan han thlir le lokha ti chuan a palina chuan Singapore ram chuan me ni thum hian in thlan puan nei dona Singapore a hian parliament bill som ko pasaria te in thlanna nei turania Singapore hianin an ramin British laka zalenan nei kumsang khaja ko somruk panga tangin People's Action Party te chuan in thana piangin hnenan lo chang to thina an ramin in thlan puan nei nun per kumsang ni som ni khan Eptulam Workers Party anti te chuan sit som chian la chu wangin tun tuma in thlan an nei tura po hian ro rel lai People's Action Party te hian hnenan chang le ngei tura rin ania amaro chu in thlan me ni thuman neanga a result alo chokanga ti chuan Singapore hianin kumsang khat jaklo somruk panga tanga zalena ne tanga in thlan an neya hian political party pakhat che People's Action Party che te hi an latling thina chu wang chuanin an politics hi adang dai veria kan han thlir ro thei lawani ti chuan pangana chuan Khawvel pahau sale US sarkar bi poimo tak Elon Musk chuan kumin kum top lama India tlo tum thu soi choka hei hi Khawvel chanchinthar sang ate lo langa kan ron soi to angin kan video masa upload nun bera kan kanon soya April di sompariat zurtop ni khan India Prime Minister Narendra Modi ne chuan Narendra Modi chuan Elon Musk ei telefona bia in India le ama Elon Musk aten thodun na than nei thina turin azuk thila zuk sei puya chung te chu Elon Musk hian a social media man exa hianin aron soya India Prime Minister ina minon bia hi kathan chuan thil poimo tak le thil lomom takania chu wangin kumin kum top lama hianin India tlo ka tumanga tia kan video ron upload nun bera pokhan kan soi to Elon Musk hian India rama hian internet satellite internet anti Starlink anti mi khang ang chi tele Tesla company electric car anti khang ang chi te India rama sumdon na bulron tan adu thu te po soya chu wang chuan malak na te po kal chho meka hemi Elon Musk company Tesla company te phei chuan mani lok khan India rama commerce minister Piyush Goyal te pon ron mua te chuan Mumbai khopui le Delhi khopuya te Tesla hian showroom honan tuma chu wang chuan malak na kal chho bu pa tin chu ti rualin satellite internet lama po malak na nei tumin India rama telecom company lian pani Airtel le Jio nin ka hria heng ten te po tho ho dan tur te po an soi hoa in ram na te po an nei thuak ton nia a soi ania chung te po chu kan han thlir tel le zok ania ti chuan kan chanchinthar thlir zauna aparuk na chuan Congress Party roi tu te chuan August ni som pakuan rin ni khan Delhi Congress Party headquarter Indira Bhavana thut khom na an neya an party president
Malikarjun Kharge chuan tun hnaya National Herald thu buaya an party hroi tu Sonia Gandhi le afapa Rahul Gandhi te laka thu buai thelu ani chu politics a in pu hming chiatna ni ti soya ti chuan hemi Kharge Congress Party President hian da soisel na tunma atangin BJP ten Enforcement Directorate te CBI Central Bureau of Investigation te hi ep to pol lampang te vaunan le tin nge niang ti hming chiat nan man ruan mang fo to thina tun tuma po hian Sonia Gandhi te nu fa hi Enforcement Directorate te hian National Herald thu boya engeni thu boi nei nan jiak lu ta chu wang chuan Congress mi le sa te chuanin thu dik hril hi mi puite laka kan patani wangin BJP te na hetiang politics dik lo taka in pu hming chiatna an kalpui hi India ram mi puite thu dik kan hril dar turani ti in asoyatin heanin mu khom na hian tun hnaya parliamenta Muslim te chungchanga of amendment bill an pass chungchanga po Congress party te le an tho puite thatta khan tran rola wang te po in party mi an hroi tu kal khom te lom thu hril boka ti chuan Congress party chu thu oi tak hei discipline thatak neya in an kol thin kan neya chu wangin kan party kal phung hi kan chhun chom sel turani ti te po soi choka ti chuan hemi National Herald thu boi hi chu kan video upload ma salama khan kan ron soi to thina chu wang chuan la hrengai lo te kan lo om pal hlo chuan kan video upload ma sakhau te khalo highlight ula ya a chanchin kim changzo chu in thret thei arin ome ti chuan apasari na tan chuan kan video post nun pera khan kan ron soilan tongin Odisha Eptupol Biju Janata Dal te chuan President Thlirna August ni som pakua in rinni khan an nei ta ti chuan het Biju Janata Dal Odisha Eptupol lianber te hian atum kona tan party president atan an Odisha Chief Minister Hlui Nibok Navin Patnaik ka chu president atan hian an thlangtling lea tlangwal Navin Patnaik ka hi falu hlo thaka politics a in mang ania chu wang chuan tun tuma po hian chu tu om loin Biju Janata Dal party president atan thlannon le alo ni le ta ti chuan atum kona tan party president nai thok chhun jom le dona Biju Janata Dal chungchang hi kan lo sei to thena Odisha khonin than puin nei nun ber khan nena changzo lo in to pol la man thuta ama chuan Odisha khon rural lai ruling party khan ni chho char chara Biju Janata Dal hi an politics kal kong hi ama chuan BJP tenen in kung ko na thatta kan neya NDA noya po an tel thina amaro chu in thlan nun ber an state assembly in thlan nun ber a chuan BJP tenen hin thokho talawin anin bei ton ta ne nan changzo talawani ti chuan kan chanchinthar thlir zauna pariat na chuan India Prime Minister Narendra Modi chuan April di somni pahni le ni somni pathum chung hian Saudi Arabia atlo dona heta hian Saudi Ramlal Fapa Mohammed bin Salman nen India le Saudi Arabia te in kara in lai chin na thaum theina turin in biaknan nei dona an tu soidan tura hian an tu soidun tura hian ramven himna lama thodun na le ele barlam thodun na turte baka tunlai Yemen ram boina tele Israel le Hamas te in kara boina chungchang te po an soidun don dia soinia tin hei baka hian energy intia hei engeni gol petha siam chona lampang konga Saudi Arabia te nena thodun na tur chungchang te po India Prime Minister hina zuksoi pui don dia soinia ti chuan India ram Prime Minister Narendra Modi hi ama tang to khan Saudi Arabia nen hin in kung kai na thatak hi an lo nei to thina tun tuma Saudi atlo tur po hi Khawvel chanchinthar mai baka India ram politics ate po chanchinthar ngai nom takani awangin kan han tel le ni ti chuan apakona tan chuan Bihar in State Assembly in thlan kumin kum top lama an nei tura si voter an ti te chuan zirchian na survey an nei na Bihara Chief Minister atana mi puiten an du ber chu Rashtriya Janata Dal hroi tu Tejasvi Yadav ania ti chuan apahni na mi puiten a Chief Minister atana an du ber at pahni na chu Jan Suras Party thar hroi tu Prashant Kishore ania Chief Minister nilai RJD Rashtriya Janata Dal United hroi tu ni bok Nitish Kumar chu pathum na ni he thil thleng hi si voters tena zirchian dan neya Bihar mi puitena Chief Minister atanan du ber
an than chua result an han ti chua Rashtriya Janata Dal roi tu Tejaswi Yadavan vote musang per hi Bihar politics ain thak thleng chodon MT chu anin than huna chianga nga amaro chu tun he si voter tena zirchiana than neya mi puitana chief minister atana Tejaswi Yadavan han du hi thil engani Bihar politics ain lumle chodona manu chu oti te point a thlir tel ve theya tin chu ti mek lai chun Tejaswi Yadavan hi mi puitana chief minister ataran du ber ni masela hemi si voter tenan zirchiana thawa hian kumin February a popularity anti alar veo na kha atla niam vele thunga ti chuan India rama political strategies anti election strategies anti Prashant Kishore hian political party thara dina chu Jan Swaraj party ania heta an roi tu Prashant Kishore hi up ar hemi an survey nei na hianin chief minister ataran puitenan du ber pahni na nia ab aron larna khami a popularity anti kha Tejaswi Yadavan hian asang chakjok ve thunga amai ro chu anol pui a zonga han an survey ne han thira chuan Tejaswi Yadavan chu la phalo vele thunga ti chuan chief minister Nilai Nitish Kumar hi pathumna ani ta thung ta ni enga tinga Nitish Kumar hian mi puite hete survey ne ya vota mutlem chana hian Nitish Kumar hi kum te polo upoveta tin tun na ya hianin chet chet na zau te po ne ya ama hrisel na te po hi that vak lo nia soi ania thila reng thei to lowa thila rei thei lo ti te pu te nia chu wang chuan Bihar mi puite hian thalai zok la engani no pangjok te politics lama an ho tu beratan hian an duem mun chu oti ve the nia engpo chu ni sela Bihar in thlan hi kumin kum to October mo November mo nei tura rin ania election commission in hun te chu loron puanga nga ti chuan ni Bihar politics hi atop na beratan kan han thlir chun zom zelanga Lokjan Shakti party ram LJP Ram Vilas anti Lokjan Shakti party Ram Vilas chuan an party ho tu ni bok le tuna Union Food Minister Chirag Paswan chuan Union Minister nireng chungsi in tuna hian Bihar state chung politics lama zuan lo tum thu lo sui ve le mek boka ti chuan he thil hi nga tinge kan ron soi kan ti chuan LJP Lokjan Shakti party te hi NDA tuna BJP te tho pui tangrol pol ami pakhatania ti chuan LJP ho tu pa le tuna Union Minister tanglai Chirag Paswan hianin Bihar state politics a azun lu tur thu le Bihar assembly in thanlom turapo dina tum thu soi hian NDA hianin tun dun mun tun thleng hianin an in than ma chon tura hian chief minister ta Nitish Kumar hi an la soi rimi ri lawa an soi lo pon chong lo an soi polom chung lawa chu wang tak chuan ni Chirag Paswan an Bihar state chung politics a in man tum thu hi BJP te le an trandol PND borok po aron engani borok thar aron nei tirviawa soi nu chief minister tanglai Nitish Kumar hi kum upalam pang to te lo ni bok nen eng po chu ni sela Bihar a hian NDA sarkar hian tuna engani ro rel nan chel meka an ro rel na chel meka hian tun hnai chho loka po hian BJP lampang mi le sa panni pathum nin ka ria Bihar minister atan laklu belan nia JDU Janata Dal United hi BJP ai vote MLA nei tlem zo kan dia maro chu senior congress senior party roi tu senior politician tiang Nitish Kumar omreng awangin NDA an tran pui tho lo ni wangin chief minister hi BJP te hian MLA nei tamjok ma sela anei tlem jok JDU lampang hi chief minister post an kiana ti chuan Nitish Kumar hi chief minister ani chun zom zelangem atling chho zelangem ti ero chu hunin la ron hrilanga chu ti lai chuan ep tu pol lienber Rashtriya Janata Dal a roi tu Tejaswi Yadavan hi Lalu Prasad Yadavan fapania ani hi Bihar thalai te le mi puite hian an du chho viau boka chu wang chuan Bihar politics ti angai dom chho tel dona ni kan ron thlir chho thei zau tura te po ngai la ti chuan
tun tu ma chuan kan video hi a sei ti kha kan tam thin boka kan ron kai toy ni hemi inge ni Khawvel lampang Khawvel zau zok chanchin te po kha soi tur tam to ka ma ra chu kan video siam te sei kan ti thin em awang tun tum chu Easter Sunday pola ni boka video toy zok kan ron bot saya comment lama a sei zok nge kan dua hetia toy te te a nge ni video siam hi kan du zok ti te po kha han soi tlang gola amai ro chu a chang chuan chanchinthar thlir zauna ni chanchinthar soina satlian dilawa kan thiam ve to ka kanon thlir zauna channel ani miaw wang hian video hi toy tak tak theilawa chan chu enge ni kan ron bot sei ve hi chu angai thatu te poina chiang le zual zo ka kan hret fia thiam theina tur le tin a chanchin be bom ngai nom tak tak si le kan hret ta na tha te kha kan han je tel thina wang hian kan video hi toy hlei theilo thina chu wang tak chuan channel dang tena chanchinthar han share purpura han ti purpurang kha ani velawa a soi zauna ti tiang dewa he ti ina kan hriat omang le kan hriat ta na thania kan hriat kan han khon khom te ni wangin kan video hi a toilu tuk thei thin lawa in mi hriat thiam na te po kan han nge na chu ti chung chuan kan video te po sei theya tin kan thil soi dan te po ngai nom lo fo thinin karinga tong kom te ka thiam lawa tin ko chhuwa ka rim hi eng tinga niang ngai thak te po nuam lo mai theya chu ti chung chuanin ngai lu tu tap tak kan ne in comment te ka lo huwa chira nuama comment thi ka chira vek zela min ti phur tu le min ti tang tu te po lo nia tin in siam thatna tur tam tak kan ne ya in ron rot da te fui na te in ron nei te hi ka lo chin che zela chunga chuanin in chunga hian in zawai chunga lom thu ka soya tun tu ma kan video ron siama po hian hei ni dang ai chuanin a toy don ta a tha kan ti zok nge a soi zauna nei vak lowa hetia atlang pui chau soi hi kan du zok ti te po kha han soi chho le taila ti chuan eng po chu ni sela tun video kan ron bot sai hi chu Easter Sunday pola nia Easter chu pai kan buk vek cheu ni ti kha kan han soi le bokani ti chuan kan du to kanga